October, November vel khan kuhva sumdawng pawl pathum an awm an tia, chungte chuan kan hotu hrang hrangte leh kei pawh min rawn dawr a, kuhva tangkhang khi min chhuah teuh a an tia, ih an khawngaihthlak ve ang reng a, a vaibel chhe tel pawisa involve a nih vang chuan chuvang chuan a tih dan i ngaihtuah sak mai teh ang u. Ka ti a. Tichuan, dan ni chiah lo dan hrulah India sorkarin kuhva roah GST 5% lak tur a ni. Kg khat zelah chutiang chuan inchhut anga ti anga a awmnaah khan chutiang chuan i ti mai ang kan ti a. Chuvang chuan a awmsa clear na turin hun i siam ang. Kan ti a. Tichuan, GSC-a in-register ten EY bill an siam a, chu chu customer leh Assam Rifle-ah pawh an tlang phah theih nan kan ti a, kan police ten kan mit kan siai a ni, a dik tak chuan. Home Minister hlui mit siai kha Burma cover-ah thawnthu mnf hun laia Home Minister-in Burma cover-ah mit kan han siai rih a ni a tih awmzia leh zpm sorkara an tih tawh bik theih loh dan te leh zpm sorkar hnuaiah sual lutuk ni ta lova minor crime a ni ta thut em ni? Pakhatna Burma Kova tawlh history. Kum 2019 hmalam daih kum 2005 vel pawh khan Kova-rah ro Burma atanga tawlh hi mi tlem tein an lo kalpui tawh a, sakawr te pawhin an lo phur lawp lawp a, khalai atang khan a tumah insual a ni tih kan hre lo. Congress sorkar lai pawh khan a tawlh ate chuan an tawlh mar reng a, Central-in a ngaihmawh lem lo va, Mizoram kuva chingtute pawhin an ngaihmawh lem lo a nih kha. Mizoram mipui pawhin kan hre lem lo va, a hriate pawhin nghapih lak luh ang lekah an ngai a ni. Pahnihna, Central-in a phal ta lo. Mnf sorkar hnu kum khat vel, kum 2019 kum tawpah Kerala-a kuva chingtu association ten Central sorkara ram dang atanga lo lut khap tur leh a bikin Burma kuvarah khap turin ngenna an thlen ta a nih kha. Keini aia mihring a let tam taka tam zawk, democracy rama voters tam tam te ngaihsak zawkna ramah hian Central chuan khapa ti tawp turin Mizoram Chief Secretary hnenah lehkha a rawn thawn ta a, chutah chuan Kerala kuva chingtuten harsatna an tawh thu a rawn mention ta chat nghe nghe a ni. Pathumna, Kuvarah khapna order hmasa ber, Ministry of Home Affairs atanga lehkha an dawn hnu lawk atangin Mizoram chu Covid 19 leng zual zelin Mizoram chu lockdown nen Covid 19 buaiin kan buai chho ta a, Covid boruak nen eng motor mah a service tha thei lo bawk nen a ram pumpui chu Covid 19 vangin kan buai chho ta mup mup a nih kha. Palina, Covid 19 remchanna, Essential commodities phur, Covid karah pawh kuvarah a tlang ta fo mai, sorkarin a phal angin essential commodities phur te chu an kal thei a ni a. Chuvangin an ni tan thil tam takah harsatna em em awm lovin an kal thei a, Covid duty te pawhin an tlang tir mai zel a ni. Pangana, AR Custom leh Police check gate ah te hian. Hei hi chu sawi thui vak tur a awm lo. Zpm sorkarah pawh mnf sorkarah pawh a tlang thei te chu an tlang a ni tawp mai. Kuhva tawlh thin mi pakhat kan thianpa te chhungkua ka zawt tawh a. Ministry leh Police lal hian mualpho an hlau. Lo chhuah rah u, an naute bulah ti se an mualpho dawn. Bakah an inrawlh duh lo hrim hrim a tu amah a ti. A pawimawh ber chu a hotu sang lam ni lo a duty thin te nen hian link tha nei ila, khami te an duty hunah min lo hrilh mai zel a ti, engzat nge sum lam chu ka zawt lo. Parukna mit siai kha Covid buai karah kuva tawlh te an kal zel si a, Central atanga order an hmuh nawn leh angin khauh taka kalpui tum chhoh a ni ta. Mahse kuva neitu rual te chuan Mizoram sorkar rawn hmuhin dan lo a ni tih Mizoram mipuiin kan hriat hma nghapih leh emergency light, far star cigarette te kan lak luh ang mai mai a, kan ngaih laia heng te hi lak luh a nih tawh a. Khawngaihin min hrethiam ula, cheng makta duai tam tak kan insen tawhna te a ni a. Champhai leh a chhehvel kudama awm chu min chhuah zo law law rawh u tiin khawngaih an ngen a nih kha. Mihring mihrinna atangin mnf sorkar khan hriatthiamna thui tak nen Mizoram chhunga Burma cover-ah tangkhang te chu khatih laia Champhai DC Pi Maria City Zuali ruahmanna hnuaiah DC hnena in report te chu zantin motor 25 chhuah tir a nih kha. Kha thil kha kuhva neitu leh sorkar official te nena remchanga lo la a motor dang chhuah tir ve teuh an awm em tih erawh ka hre hauh lo. Helai DC hriatpuia an kal lai hun hi mnf hunah chuan an inzui duah duah zpm ten an tih hun lai kha a ni. Pasarihna mitchhiai a tawp. Mizoram sorkar hriatthiamna thui tak nei mah se Burma atangin a thar a lo lut zel avangin Home Minister ho chuan titawpa strict zawka kalpui a rel ta. Tichuan khatih laia Home Minister chuan cover-ah dan lova tawlh man leh check nan hrim hrim tiin Serchhip dai Sailiamkawn, Sihhmui, Sairang bulah te a dah belh nghe nghe a nih kha. Mahse he gate hi zpm sorkar khan a chhiat leh nghal vek a ni. Kuhva man tak tak kha an hlau emaw tih mai tur a ni. Pariatna, Assam sorkar game. Vairengte leh a chhehvelah ramri kan buai ta nuaih mai le. Khatih laia Chief Minister leh Home Minister khan Assam Police te chu hun tiam pe a, Mizoram sak camp an chhuahsan loh chuan khap tura thu an pek angin Assam Police te chu India leh khawvel hriatah mualpho takin an kap tlawm ta a nih kha. Assam Chief Minister a thinrim em em, Pu Zoramthanga kaihhruai sorkarna lakah phuba lakna tur hlir a ngaihtuah lai takin Mizorama opposition zpm ten sorkar chirh theh nana an hman kuva chu remchangah lo lain ni dang leh hun danga man ngai miah loh kha a lo man vel ta chat chat mai a. News ah te chhuah darh vak vakin mnf Ministry Tha kha chhehin opposition thahrui a rawn tipung chho ta zel a nih kha. Abu Mazumdar te an wanted ve vel thu la, tunah hian man ila zuk pe ila min hlap hrep tawh zawk ang. Pakuana TBC a mla sawi FIR an register lo. Cover-ah tawlhtute lakah FIR theh luh Police ten an register mai lo kha Pu TBC Lalvenchhunga mla khan a tlangau-pui nasa khawp mai a. Mipui pawhin Police te kha mnf hotu ten an control ah an ngai fur a ni. Mahse zpm sorkarah cover-ah man sa Bag sanga truck chip 25 vel zan hnih khat a bo thut kha kuhva chingtute atangin FIR theh lut mahse register theih a nih loh thu Kolasib SP in a sawi a. TBC leh zpm unauten an register loh chungchang kha register a nih ngei tur thu kha han sawi leh se a tha khawp. Sawmna a mantu lakah FIR tih kha. Pi Maria City Zualin court judgement order awm hma a, kawng laka a man a lo hal mai chungchangah a neitute kha dan an lo hre ve si a, a lakah FIR theh luh a nih kha. Mahse kha FIR kha mnf sorkar chuan a register tir ta lo mai zawk a ni. Kolasib DC leh SP sawi dan atanga a lan danin court thuchhuak awm hma chuan kuhva tihral chungchangah DC te hian thuneihna pakhat mah an neih loh thu an sawi a nih kha. Tin, kuhvarah chungchang hi rin ai takin a lo serious leh si lo emaw ni. Chung zawng zawng te chu keini leh zpm ho ai khan dan an lo hria a, an Chung zawng zawng te chu keini leh zpm ho ai khan dan an lo hria a, an FIR ngam phah a ni mahna. Sawm pakhatna opposition zpm game kan awih thup mahse an sorkar ah an lo ngai ho leh hle si. Mnf sorkar laiin Burma kuhva ro tawlh kha heroin number four tawlh ang maiin zpm hotute leh an workers te khan an sawi serious a, sorkar a fungvuantute hriat miah lova zpm sorkar hnuaia kuhva phur an tlang ve leh tho ang a. Mnf hun laia an tlang chuan mnf hotute tlang tirah an puh tlat zel a, mipui pawhin an awih thup a nih kha, mahse tunah a tlang nasa luih luih tho si. Sawm pahnihna Home Minister intiamna hlawhtling ta lo, thla khat chhunga smuggling tih tawp kha a ko tlang atanga theory a awlzia te ngaihtuahin kan Home Minister kha ka dem reng reng lo, Sorkar hlim phur vang laia thla khat chhunga tih rem tum kha chu practical-a a lo har zia leh hmalam hun atana lesson tha tak lo ni zel se. Cover-ah check-na tur bik gate pahnih mnf siam a chhia erawh tunlai heroin leh cover-ah hluar nasa lutuk vang hian han tuai thar leh hram teh se. Sawmpathumna Home Minister chang fan fan rawh. Kan Home Minister pawh zpm Block President a ni emaw, Block President kal chhuak ta a ni emaw, Unit a hruaitu a nih vang emaw an kuvarah tlang thin bik lo se, Police gate a an tih din tawh pawh lo chhuah ru ti bik lo ula, Opposition in nih laia inhuat leh insawi ang khan awm ang che u.